le wain chuan taka sangha bom kan la a chu chuanin sangha breed na tur lati te moli hami life beer ho kan breed na tur kan siam don ni wen hian ni sangha bom ania chuan theih baranda na kinela ko lama kan da nga hei ni sai na em thei turin ti kem ka da to a phu that lo kan nga chuan a phu that chuan ta hianin floating pen plan ne kan da nga lung tlem a zong kan da bo nga chuan hian sangha gapis tivel kan ti tom me dan ta hianin floating pen tu tlem a zong boka hemi hi pung don hi aquarium erawh hi kan brito ama sa brito chu latis le moli sorter yang tele gapis kema zong boka chu kami hi thanga hian kan brito ni chon hi tukar buleng ka da nisa ina achun lo nan he chuna achun thina wangin ring ngul mai ni chuan ni ko vat ka da me ni chuna kina chuanin sulai chuan kan da thiam chuan hi sangai chu kan pe nge ti flex so an dry ni ya đủ khóc mà sao mà chọn thằng bé là po lên rồi